How long will I love you? Bung som na. Thil thial lai chu ka top chata ka palam chu ka mil ngal ral bok ani po chu keima ang tho a chi bik lo numoi in lo chuan a chu thleng chu a in chuk ran thunga a ril ruwa eng tak omang mo hetiang lam hi ka sia ta avoi kha soi chuana ani in ka sia pum khati chen kha kan bula omin nuam ati ve veu thina an kholam hi a soi chwa ngai lo bok hetia kan bo ruwa ka om nu po hian alim lo mel ka mungai chuang lova lim mel takin pangai takin min be fo thina ni kha ke hian lim mel pu in ka bengai ta lo jok mai po a shiam mi lo ti to viau ni mo ka thiam lo ni ui don viau chi ma ila ke ni ui be thei rol in lo boka idu pot chuan I hodon nia ka pa chuan alo ti ol sam ta eta chuta ma se chu ti rol chuan man mo viau ma la tun thla hi chu ila thei sha mang chu ti ro ati zom le a theye aman mo thak chuang lova nomoin ati le chuan alom omunga tang ka pa chuan alo ti bowa ke ro chu tong ve ngai na ka shelo ba ka in thla shongin ka dan adik lo vel vek nomoi ho tum chan la chu hrichiang viau in ka in shibok si a mutna chuan ka ngai to a nomoi chu ka khongai rwalin ka pa ka khongai sa bok anin du a ka pa phei chan nu pu ta hnial po du thu a soi nge nge kha tu nai lo ka ni nge nge nomoi po in alo du ve thawa ka pa nen khan an ril ru a thu mun ani ma se ke ma wang liao liawin anin du na chu ka pui tin tir lova in du tak te chu ke ma wangin anin thin don ta ni mel ka ngai bil chu ani kher lawang ka pa hlim mel mu tur wanga nui mel ro atilang zau zau tho ma se nui mel lem zet chuan min pum thei chuang lo amit menga chuan nui mel alang lova lungai le kho har mel tak lang jok thin choina a po han tongin han ti ti bor bor ma se a choi tlem tak zia chu ka mu mai hau lo mitil le ril rumang thiam lo ka ni bik tlat lo moi poina ma ang che in min be thona in a in ngai a in le wang wang thin chu ka mu mai bik lo ani po hian ka pa hol san dai chu a share ve thoni eng tin nge ka ti ang a ho huna ka pa kho har don si dwatin ngai sak viau mai la a thin lunga no moi mun ruak tur hi ke hian ka no kha sak thengem karil ru abwai ru ta khop mai st po athupong chuan ka hril le a ani la chuan ani chu I tho aveng hwai to don ni chu alo ti ol sam the na ma in karil ru ka hril sa vek to boxia hetia min chang hi mo love ka ti lu tuk ni in ka hreta ka pa hlim mel mu tur om lova chuti rwalin nu moi po ke po him tur om tak ka ni vi ne ka hlim pha hau si lo ka pa mut mai hi nu moi a ho tak tak chuan a kwa har don e mai a ko har na ka shat thiam pui phak ve ngem ka nem thiam angem ka ti sap sapa man ma ka lo sial lu ko wanga ka thil ti awang chuan ngai to na akal thui lo thei lo ani puitling ni a ipa hlim na idu si chuan I ti tur chu I sia in ka ring thu tak zeta st na ron ti chuan ke en wang wanga chuta ka thohal hok bok ka ti tur om chu ka sia ma se ka ngai to ringot po in min ti buai mak le ta vung vung ingin nge I ngai to na lo lwa le to a ki ma ti lo hi chu ngai to va vak lo la ka du ngut mai nui var var chung hian mai kala chuan akut phar chung hian atia nia kalo in ngai to le vung vung to numoi ho tum le ka pa khwar tur hian ka ngai to na lo emani ka ti tur la ka shukura ti dan tur soi dan tur ra kala buai ri boka ka buai noi mai thil pui mo de unia ka ti chuan keima ka ni lo chu ni lo tro aran ti le ala nui sang ringa chu chu ka mo chuan ni lo tlat I ring thel ka ti a ka nui saka ani chuan ka chala ron beng thaka chu ta ron dum zui ngal boka I chala hian in ziak ve kalom zep tum zia ma ta che za thlak lo nula dang ti lo dan po ni chuang lova ti na nui le barwara ka moi ka ti por khum waka miss kim kim khonga in ka office a mi ron mulok thengem chu ka hria chuan ka khong lo chau ni mai
au chuak nel lo zia le me le mit meng vo rei mai chu min ron en tlang vek ni mai ka sha mai kala nen kan in chai lai ber kher le ngal dia ringe kan in fiam lai chu min lo en tong lo lu lai kan shimya lo chu ani sia eng tin nge kan lo mu lo thei ni ka va hu phur tak a chua ngal da yawang chuan ka hu phur zuala ni ka hu phur zia chu ka mela ka lo tilang deu ani mai thei mai kala chuan I hu phurem ka lo kalpui don chem niang ron ti a hu phur viang mai la in kalpui tir em chu ti chi lo tloma kala ve boka hu phur lo mel ang taka nui sak chung hian ngai lo ve ka lo ti a ka thau ngal wata ani po chuan min enjui wang wang ringota office ka han lu lai chuan tu ver lam huin a ki kor iptizen chung chuan alo dinga in thla rung ru tak chuan in thil nge ni ta sar ka ti dek deka kong ka bul maya chuan ka ding boka ani chu a chei lo ron hoi po ron hoi map lo chuan thuro ati hu ringota ka nai ber chair chu panin ka thuta ngala alungoi lo chan tur om chu ka ngai to a mai kalanen kan in nai viau lai le kan in fiam lai kha min lo mu ani ngat mai school compound mai ni lovin staff room chung ani sia adan zam kan bo chha min ngai ani chiang angoi le tak da ya wang le haron hoi box si lo wang chuan ka ti tur she lo chu ka hoi ko ala ama a ka mu ai ngot kha chuan a chung po lo ti chang tlung to a anuam khop mai anei tu pa berri han thin rum lo phei se chuan nuam ka ti deuh tur chi ani tlat mai kala nen hian in englai chin nge in nei dik takin min chang ro aron in her lai ka lo shme alo ake kor ipte kha ala zen thu na a meli ro chu ama ai kha chuan mu a shom lo deuh chuan ka shya atong ka chuak vo rai po kha tuna chuan tlemin ngai thla ka nuam to deuh chuan ka shya min chang ro dan ka siama dan bo chetu ni turin ka du lo ve ve chu aron ti le chuan dan kan bo chelo ti in ti hwai sin takin ka lo chang le ve ta wata eng thil nge ka mu si kha tuna a u chuak e ro hi chu avot le ta deuh min mel kul mai le ngala amit meng moi ka ti em thin po kha moi lam ain lo om lama akal tori mai kalanen hian thian in kom ang bakin kan in kom lo mi pa ma ni se ka ti lai chuan ni e mi pa ani keipo mi pa ve ve kan ni alo ti le wata mit kha phau lo wa min mel kula wang le au chuak nel om lo zeta wang chuan nuam lo ka ti tak zeta ni kanin kara engma om lo om ta po ni se ka tong lai vek chuan a om lawang a om tur ani lo ka unau pa hi dan zom lo awanga no chua ani tur ani lo chumi konga chuan moi phur ani lo ti le a min ron pan hnaya a thil soi chu makati em awang le ama ka hlo pa bok awang chuan chi son ngam lovin ka lo en reng rengota eng thil nge mai kala hne na hiani mu alzona chu ka hria thiam lo awang chuan chan ngai na shelvin ke en deuh ha a ka hre thiam lo eng thil nge mai kala hne na tangin ka mu mi pa ani na anga a pek thei che chu ka pe ve thei che chu aya tam dai po chu ani ai chuan ka zai bok abiang chu arita sok mai eng tiklai nge ka kut chu ko vai chu man po ka shelo ka kut na wang awang chuan ka beng nge ani ti ka she ve chau miten ompa eng hu in nge min hu no chi zuar ka ni em ni ka thin rim em awang chuan ka tong chu a se chil nak maya ka in sum theilo ka mel let kal maya tuna tak hi chuan lo na ka nei ei lo min ko chau chan ka hre ta boka om renga tul na ka shelo adu le min hu chuak ro se hetiang miten ombula na tho hi ka du big lo kong ka bul ka thlen chuan ka ba na min ron pot mana in pot le dur mai kalau in ring lo buk nen a oma ka ba bei chuta het man khen in min lo kwa bet tlet boka tal chwa ka tum ve na sa ka tal lai laya ma se min kwa tu chuan min kwa het em kherani ka tal chok theilo na sa min tharo ka ti hul haka kala tal lai bok ma se ka tal na sat po le min pom het tinga kan taksa in do na se zel bok ani ti ka hria chwa chuan ka tal chiam du ta lo min thla lo bok nen
tongkam tha a dor ka du ta zawk ani ani erawh chuan min thlah chuang lo a ke chuan kawng ala khar tha sauh zuia chu chuan min ti om nuam lo na samai hepa hian office ah hian min sual chu a tum ani em lo wang chu maw ril ruah hlau thawn na a rawn lut ngal zeta min thla ro engtia min ti ngei tum ka au bawk ani mai ti in ka hlau thawn awang chuan ka ril ruah om ang chu ka soi chhuaka ani la chu ka rin lo deuhin anui chhuak khoka chu thil chuan ka tal lai pawh chu a ti top chot mai engtin ma ka ti lo che hi han tal le chia te nula ho easy le lutuk hi tal po an tum chin ngai lova hetia tal deuh lai han kwa be hi ka tan thil thar ani tlat chawna thar ti in a hma a ka thutna chuan min nur thut a ngala ke po chu ka tal ta bik lo kan taksa in nok kha ka du lo ani tal le te wi deuh su nga ti chuan isoi tor isoi zo to chuan ka kal to ange thatakin ka ti ve ta thunga thinrim ravador ka du ani chu mi pa ania mi pa le hmeichhia du na hmeichhia bok hi mual pho zawk tur kan ni zia engthil po lo thleng thei ani si a Michael la thian om thengem I hasan lo chuan eng po ka ti du mayang nui sung chunga ati le chuan thinrim roiset hian min vo ti na em ni hmeichhe vo om tok lek moi lo ni tham lo tak chuan ka ti let ve ta ala nanga nganiang min ron nain ka thutna chair ban pani chu het zet hian a kut chuan a ron mer ngota keiro chuan min ron to khlau takin ka chair nong chu ka lo heng dora min ti thinrim su a che dan ang aya tong kam dam thlup hian a ron ti chuak ngata makat hial zo kani chuta enga nge nang du tur che hian min siam ni ati zui le zata athil soi chu ka hratik lo emo ka ti hial mai kan in mel nai khopa amit nuai lam sira khwa wang te reu te po chu ka mu thei pha anei ti ka lo hre hau lo ka du che ti hriat kha ti in ron ku nai le a atan chuan han tol sun le ngai na om to lo cher nu ga heng ran to a han tol le theina tur ol hlek po om to lo hoi sun ngai na po om to lo hial ni na nia ka rin ne hoi sun su ka ngai do na hria ni om takin ala ron ti sup chui amit meng chuan min hi pe tlat awangin ka hoi sun thelo shrim ka chunga athil ti tur po ka hre thei voi in ka hria ma se ka chi sun theilawa ka mil sun thei hek lo min hi bet net lutuk tlat office atanga ka chua chuan pona ka ding khur dar thei hial mai ka lu a hai chal maya om dan le thok dan po ala normal theilo ka sam le ka kor chu ka kut khur dar chuan ka to ai thale mola office chunga kan ka in tuai thana sabiang to ania ma se midang in min lo rin hnel mai ka la hlau thawani ka moi chu kan tuai le rangata chuta mai mi ching wangin ka tho ho khoka muang changin ka pen ve ta chata zana aron lan ka rin te lun nen lo lang me lo phone in bia ge ro chu min ron bia pangai takin min ron bia ma se ki ma zo khi ka pangai theilo ta ani ka beng bul maya a o chuan engtine mani tak min om tir thlet maya voina office chunga kan dan kha ka ngai to le lo theilo or remote mai hian ngai to lo tur min ngai to chha tir zel zaklo po ka interview maya ma se kung le lama chuan kum heti chen ama angar hian ril ru ka pe a kami padu le ve em ania zei taka min du thu min han shil chuan ka tan hnia la harin alo du ber thina ni bok nen alaka chuan dol ang mai in ka zor na pani ber mai ka hnial theilo tongka kherin ka chang lo ani mai thei ma se ka om dan le chi zia atangin ka du zia chu ani ang chuan a hre chiang ngotang chu khamini office amin ko ni atang khan office po aron kal regular ta khop maya staff room a po aron lor jing ta viau aron lor chan ni a ka rin chu mai kala hi ani kanin kop ni na ngai liberin ka hra thian mai kan ni ti a ka han shil vengial po khan a oi thadu tlat lo kha ania mai kala la hi min nai zet hian aron thu zia deimun mu thengei tur hian min ron bek bor ve zia le ngal aruk tak chuan nuam lo ka ti thei khop mai a chan chu deimun hian tongka in soi chuak me alo ma se a che zia tang hian mai kala thik za hi a hre ve thei tlat ani
SD po dei man nen kan chung chang chu ka hrila a phur na samai ma se adu tak tak che chuan a lawm nang lei ni lo hwa pui ve to boka ma se phim phur lo nun phung chu hriat chian kha iril ru ti na tu mai ni ang ti khlau ka ben thon phui chi ti na nei chu atia adi ka lom ka thiani nia ka na tur chui du lo tu pang nia dik tak chuan ke po hian color ring thel rum rum ni min du tak tak hi color ring theilo a mei chilo kop to ti nen kan dang hlak sia ka tia ST thil soi wang chuan ka ril ru anuam lo thar le dewa deimona kop theya ka tamai chu ka in chir le na no de boka ma se lak em pang le ra nia yen kol thiam be po nga yang chuan idu takin alo du che hi kalom pui em chen ni lim takin ngai zong nei nun hi chen bero a hlim ve nia hring nun tak tak idai chho ve tan dona kalo lo ma che tin aron nui ho khoka deimon ne hang kan ngai zong lo ka ti chuan dot ka sai deuh chuan ka ring tongkain min bu thu asuya ke phei chuan ka soi ve haulo ma se zana aron le na kan pahnia kan om to chuan in ngai zong ang cheng kan baka mai kala athik deuh tum phei chuan naw panglung oi lo ang mai na uma atong du lo va soi tur awang thei khop mai numoi ho tumni kar alo her chuak ta deimon nen kan boruak wangin numoi na ho tum ti po kalo thei ngil thilani aru ka ka hlim em wangin kapalungai mel le numoi hlim lo mel chu kalo mu mai pe kalo ni ka ti tur kha ka hre chuak le a zanin chu kapa ka ti ti pui ma sapot ang adota numoi ko hu phur ve tho ma se hei hi ka ti swal ra ania asiam tha thei tu chu keima hi kani tlai to ma mai thei tlai lo hlawila pa numoi ho hi iphal tak takim ni enga tinge hnial na thu i soi me lawa tin ka kut chu ke niap niapa kuma ka pa thu chu ke en zau zau boka puite ke ya ui be thei ni hlei nem achunga thu ka nei lawa adu ti thei durin zalen na ne ani ati char char chuan pa mingai dam ro hetiang thlen tu hi keima ka ni keima awang ve ka ni ma khwa le ka tim na chau kalo thira mani masial takin in lim na kha ka mu thei lawa mingai da mang che ka ti chuak ta ngala ka pa chuan min in wangwanga keiro chuan in le ri ve du lovin karil ro shom na awang chuan hnuailam ka bi ta daya ka pa min minga hlim lo na kha ka in ringam lo ani mo phur tu ka ni sia nilove boite ke chu ko upato a machine nga ya po kadam ri ve to a ati lai chuan nilo chutiang soi su pa phatiang khan soi to me asu rei tak min dam puyanga pasal ne ya fa te ka nei hun thleng min dam puyang chu pa min ngai dam lul ro chutiang chu soi to su o tia min pur chung chuan abula chuan ka thuna ya akut chu pawon saka pa ka thiam lo vekani ihlim na kalak bo sak to che kha kalakir le nge yang min kalsan lam kha chu soi to me asu yom lo chuan ka thi ve nga lo ni mai ti in ka mit tui chu atla ngal zui zuya ka thin lung chu in chir na hiana khata alim na mu ve chun mani ma ka sia la wang ma ya ka pai bo sak chu ka in chir ngoi ngoi ani i thiam lo om hau lo ngai dam poi ngai lo ka fanu duat kha ini reng bawang ka pa in zai dam taka ka samchul hliau pa ti chuan ka pa chu ka kwa ka in ni thlap thlapa numoi ru ma ka lu chuan mut in pe to ti hriat tak hian mut kora lo hato a asampo lo khui pial zan to mai min mu chuan nui mel pu hian lo lu dro enge ni ta mamoi nem ni imut dai to kal ringa sin lo ti wata min ngei mel le lungoi lo mel apu ho lo soitan dan tu chu ka han ngai to kwala ka wan reu mai ma se ngoi reng hun ni lo ti ka hria ka in sang mar thwaya za thei lo choin numoi holo sham la ka tingut mai ka pai na mamo ba ka che kanin chung hian amamo hle si cha yom lo chuan kan in hi in ani thei to po in ka ring lo ka ti chuak ta alo nui maya nilavi kalo ri ve to awangin chu tiang chuan ingai mai me ni chu ka holo na ri ve to a ka chung te ho po mon cha kum ve to ani ka holo ri to awangin
min tin viau to bokang alo ti a ti chuan ani le zu ho luk la lo chho le tal la kalo ti tra la lo chho le an rem to kher lawang kombo san rei to sia ati le chuan numoi khongai takin min ngai dam sham ro kapa nen hian in lein du phot chuan rem lo na ka siam to ho lawang kapa nen hian min kal san lo mai ro kapa hi thei lawang tin tlom le za po don lo chuan ka ngen tangoi ngoya boi chutiang tur ni ngai lo chungte ka nei ve a kum tam kan in muto lo buk nen ka tan ho hi a tha ni lo ti le a mela tumru mel ka mu chuan a chunga ka dan kha ka in chir ngoi ngoi ka ki ran no re vek the ni se ka ti tak sit ani i lo chho leng ti ro ti in kala be dong du bik lova tuna ka be dong ringot chuan ka pa nen hian kan chan len thei tla ta ni ka pa hlim na pek let le ka du si a ka ring to che lo ati chuan numoi min ngai dam sham ro ke min huani puin ka pa tal hi chu ho su o itil lo chuan a hlim thei don si lo khongai in ho lo sham mai ro ka pa wang tal puin ti in ka ngen le sham shama ma se ka ngen lo cham a chan chu ho atum tlat ni ti a soi chuak le a chung te po a hril vek to thu le an ni puin an lo be sei to thu a soi ni ka in chir na in ba na pela ka pa ka khongai wangin hlim takin a har ka ti ka pa hlim lo zia chu ka mu chiang si a shum ka ti a hlim na ka bilet thei lo ani mel ta si a be sei na sang tak nein numoi kha ka be ve kha ani a ka pa point ka la ka be sei na anei ve ngai ka ring ma se chu a be sei na chu ka ti bo sak vek ta si a i hlim mel ka mu thei nan eng thil nge ka ti ngai ka pa chung chang ka lo ngai to na sata wangin ka mela ka hlim lo na ka lo lan ti ran chiang mai nui lui sak chung hian thil dang ka lo ngai to ani thingpui duem ka ti ta daya eng thil nge thleng mai kala ala ti lai chuan eng thil ma ni lo chung ko thil ania ka lo ngai to ani ka ti palani e ka lo ti wata min en vung vung hunga chuan ti thei ka nem ati le a ngai lo ve ke man ka ti thei lom tia ka chan le chuan anui suka ka du chi tak nu la in ring to khi ka ngai sang alo ti ve a ke po ka nui ve sak thona in ka in ring tok lo zia chu ka in hre chiang hle thung ani ani hi chu mai kala angin ka nel ve lawa kan chanchin engkim ni hril ka tum lem lo bok ba ka income thin le income net po kan la ni lawa tlangwalin nula adu angin min duwa chuti angin ke po in kan in kopring em ti po kan hre ho lo hunin ala hril zelang chu in rin ni lo tur chu lo buai me aso ka ho lok chenia shwaina tur che ka nei mai kalan phone a aron ti chuan dei mana chu ka en ringota ani po chuan min lo in ve kura nuam lo ti rel rutak hian khuya mo ka ti ta ringota ka soi du ri lo in da ol la ni mai nuam ti viawang ti ina dan ngai te ina ron nui le a han nuya han zo chen ka du viaw na in dei mona alo thu ve kur bok nen angai huang ti khalau pa de box si ani tak chu ka ti ta ringota tlangwalin leng nei ni mo i tong that du lo dana ti a aron nui le chuan nei lo tin ka chang maya dei mona po ka en du lo mai kala chuan min bi zo thwai thwai se ka ti kanin biak zo huna dei mona tong chwa ma sak ber tur ngai thla ka phur lok i tong thadu lo e mai ka be rei lo ang che in leng pa chu min lo chau don nia in rin di mol chu karon remind le mai ang che ti in kanin biak na chu ati top ta ngala kanin be zo chu ka tho huai mai kala chuan enga tan nge ron biak cha engtin nge mai kala ni ti alo hriat theini a hminga lo muru ani lo mo nge atong alo hri phazok engtin nge hriat theya ka ti chuan ka omin ka lenga ni ti hrengreng chungin engtin nge aron biak ngam cheni ati hu chuan ani chu ka thian pa nia adu huna chuan min ron be ve bokang chu alo ti thunga ka mei che koplai ni ti hi ala hrina nge shilangai ni chu mi padang lo tel ve hi ka du ngai lo ati le chuan makti deuh takhian ke en ringota aril ruput dan chu makkati ani mai kala phei chu a u naw ngoi ngoi ni sia
Ishil don nge ka shil don kan in kara mi padangan hi ka du lo ti in chiang zet hian min run ena karil ru te te chuan keipo in kan in kara mi padang mai ni lovin me chedangan ka du bik lo ka tia ma se ka soi chuak ngam ter lo thung mai kala chu kei man ka shilang ka tia ani hian a shil ni chuan an unaw in kara engemaw thar liang ti ka hlau hupur viau mai la keima nge in shil ka du nula le tlangwal in kara tlangwal dangan lo ve hian buaina thina chu ka du lo wangania adik tiro baka Michael en dan chi hi ka hre thiam ve tho atile a athil soi top lam chu ka oi lo em wang chuan ka nui dewa Michael a thik tlat mai hi chu buai thlak ve takani pumbil che ka du alom ma ni ma sial thlak e mai iti poin adik ka ma ka sial alom hetiang chung chang a kher hi chuan kabial nu chu midang in an ron be sei ve ka du ho lo be sei theya yom du po ka ring lo bok miron nai so pa chuan atia athil sei chu kong le lama chuan dik ka ti khop mai ke point kabial pa hi mi chedang in an ron be sei ve ka phal ho lo in kop chung chang a hian ka strict nia o ma se kan boy lo na turin strict over lo ka tumang hun kan mang chho don tam ze langa kan in hri chiang chho tel tel mayang tia anui deuh suk chuan a vemel tha chiang kwang tak a mela hi chuan soisel tur ka hre thlot lo man atanga kalo du ve ngar kha ani boka azuna hi chuan ka wai ve hnep nop chiang ani kan pani in kara chuan strict deuh po ni se poi ka tilawang a strict po le ka strict ve ani mai adan siam school compound chunga ngai zong nei lo ti kha chu ama ber hian a bo chhia chu ani hi ma se bo chilo turin a insum ve na sa thin ti ka hria staff officer ron lang sik lo turin ka hril ngam ve to a ani ero chuan engtin ma kanum dun chuang lo kan in kop ti po tu mai nan hrilawang kha dan kha siam thatanga ani ati thin mai kala hnena deimon ne kan in kar thil kala hril lo miau wangin ani po hian min ring hlel hran lo aniang alo ring rel ru thei tho boka mai kala hril chu ka hupur viau na in hril lo chuan ala hre tho don si a baka deimon bula ka hrilang ka ti to awang khan tlan chia san ring chu thil dik ani lo engtin min ti bik na ka thi pha em lawang chu inrin zana a thian pa fanu birthday lom na kan kal kan holama chuan ka hril taroya a motor chu kong pui sir zawla ya adin tir phota chuta chuan thil om dan chu ka hril ve ta ani ka hril chuan ngoi wangin min en wang phota a thina rim deuh ani ka ringa nuam lo chu ka ti ve khop mai ma se thinrim o ka po ni chawng lo hian ka ring hlel lu reng ani ilaka hian ti luina mangem ti luina mangin a hne chu chenge avo che tin min en wanga ai manglo min vo lo bok Michael nang ka hriat ma dei chi atang to a kalo start to ania chuti lai chuan ke po zir lai school na pang mai kalani ka tia ka chanchin chu ka hril barbara ka soi top kharnan chuan tu hnai te a du thar thut ka ni lawa ama poina min hriat ma dei atang to a du to ka ni ka ti le dap dapa anung changli om dan zong hrevek chungin mo Michael an aron ti chuan o kati ban deuh chata a hre thiamang ti ro ka hlau khup mai anung changli om dan alak zia le aler si zia an soi dan zong le kamita ka mu ve nge te poin ama hi min hnual chu atir theilo zo chu ani ber hi amel thatna hian ka thluak ati buai zo veka aril ru taksa le tharau nen lam ka du fai vik ani berang chu ani angin min lo du ve thei mai hi thil mak deuh chu ani nakina inat ka hlau pui khop mai che kim hring nun ila dai tlem si a ka rel le soi chiat na lam ni lovin deimona hi alakin alera amela tha in nula te du chi takani ti ka hria ma se amel that le nula lama a zeina te hi an tan thang hlo tak ani ti tu mai nan ngai to phalo adu to kuna chuan hu chonin akal san mai thin ma se chutiang chu ichunga chuan thleng velul su se atia akuta khabedom chung chuan min en wanga nui sakin
alam hun chu tu ma in kan tha thei si lawa hunin ala ron hrilang chu Michael min ngei lo turo min ngei po ni la ka hre thiam lu tu kang che kan in kar hi ka hril ngam luk lo che a I thinari mang ti ka hlau wang ania ka ti a ani po chuan ke lo thinrim na turom hleinem I hlim hi ka du ani a soi thai che a ngai lo la ma se na taka asiam che ro ka hlau viau ani ati vele a bial nu chunga dei mona che du dan ka hria a ma se chu chuan min du lo tir pha chuang lo ani ang mel tha le pian nat lak le zei em ho sabok le kha thiam le mani in todel bok si chu tu meichia ma in an nar thei lawang alaka hian meichia tian in bar lut ma satlang pu in ka ring bok adik nge yang be seina to mi alo anga I ngai tlat chuan be sei tur a lo mayang be seina I nei tlat ro chuan be sei tur a le mai thin